hnênah Pathian Thlamuanthara lo thleng ro se Lalpan a hmangai cheu ti le in kianga ti hriatna thuk tak pe cheu ro se Pathian thu ngai thlang rom khwa mi te hnênah tir ko pola le khathon bung som pali chang som pakhat som pahni rom bung som pali chang som atanga som pahni ngai thlang Nimahsela nangin engati i unau i sawisêl ni ani lo le nangin engati i unau i hmuhsit ni Pathian rorêlna ṭhutphah hmaah kan vaiin kan la ding dâwn chhia Lalpa chuan mi tinrêng ka hmaah an kuna nga le tinrêng pawh Pathian hnênah a inpuang ang tiin chhia ka chham ta ani atia ti ziak ani sia Chutichuan kan zain Pathian hnênah mahni chanchin kan soi ṭheuh tur ani Lalpan kan zatan mal min som saro se asaberin lom thu soi ka duwa leilung pian hmaah min hmangai tu le Crusade isua min lo thlang tu vaiin thleng a thu te soi min la phal sak tu kan Pathian hnênah lom thu ro se apani na chuan he TV online Crusade buat sai tu The Truth Music Ministry shruai tu te hnênah lom thu ka sai boka Chutichuan he mun nei tu ai vision te zanina kan thu ngai thatu te le lo la ngai thale tur zel te hnênah lom thu kan sai ni ai le minis som panga ka sai dona so bangin a biblical sermon lampang hi ti va ka tum lo ba a sai tum tak hi chumi hmaah in Leviticus hi sai lo ka du'a Leviticus kan tia ke ni chu asa phau ti dan angin kan det ling maya kol ho hian word piu ya chian an tia devotional book ti na khani ya Pathian kan chi bai book dan tur bung som ni le pasari a ama hi bung khata tanga bung khwa kan en chuan Pathian a hu hawa biak dan hi saya bung soma tanga som ni le pasari hi Pathian le mishing one by one in biak hian ni a tuna hian kan hria wang hian biak in tin mai hi kan khara apoi em ani hei a hu hawa Pathian biak ania bung khata tanga bung kwa ania ma se he Leviticus si bung thuma thena ni a bung kwa in chuan kan nam Christian na reng hi bung khata tanga bung kwa bak tui lo hi kan nia chuwan biak in ang kan mang thei lo hi kan lunga leng em a len ngei tur po ani a ma se Pathian hi chuan then ni hiala ne ya ma na tang tun khleng hian eng ti khleng po in he bung kwa tanga samni le pasari Pathian le mahni in biak hi chu tu ma khar thei lo ani a he tu ma khar thei lo alen hia tam zok bung som pariata hian kan lunga leng chuang mia lo hi a buai tha khop maya chu kan heti zo vek na hian ni a hu hawa Pathian biak che hi kan thiama mal le mala Pathian ne na in biak hi kan thiam lo wa sharing ang Leviticus what piu ya chen devotional book kan ti reng hi ten thuma themani a ten thuma ten khat chu a hu hawa Pathian biak ten thuma ten ni chu nang ma le Pathian in biak chu lama chuan I tui watanga yang ti hi ka sai du a apani na chuan kan virus aran rang tak mai chu le gau ran tin pol tin hian ke ni hian Pathian thu kan redi beka an ni sa chu an dik chia lo ti hi nuam kan ti bera chumi zia chu pol tin mi hian ke ni hian Pathian thu kan redi bera pol ho sa chu an zir alangai de wani ti hi soi nuam kan ti ber hian ni a ma se kan virus se zang kal sual in ti tele kal sual an ti tele kal sual ti tu te hian kan hlau dan chuan ang rim
mi kal sual mi zong kal sual pu ka mi riat pakhat phei chu he virus han lo dan mai hi chu ti ngai na hiom lo re nga ngoro Pathian thui riat dik te lu nen I Pathian tu riat dik hian Thlamuanthara apelo te chu ani phot mai de nang hi tlan bat te ti kal sual an ti tele kal sual ti tu te hian an corona COVID-19 kan lau dan hi chen ang renga I mizau tu finga pasal tha chu sahuai atlak chi in a riat an tia khai he sahuai midam hu thei lo silai ka thei si lo he sarang a lo tla zet mai chu Christian pasal tha che riat zak mai mare pasal tha kan lo om lem lo hi a boi thak ber lai chu ni a le in da pui pakhat na le pahni na hang vel bora India rama sa khua zong in Christian po tian lo po Roman po Protestant po Musulman po Muslim po an sa in mithiang liman pom chu Carol Graham khania I Carol Graham I chu ti son sang kha zakwa samnga le pasari khan le khabu khal zet mai trong trai om zia le aman dan ti kha zia ka trong trai chung sang chan voin kheng hian khovel le khabu thaber som than zinga la telani a chuta athu soi ta ka chu zanina kan thu soi nan hian si hon nan ka du tlat maya mi hring hi lei vai bu ta siam ani awangin ran sajia ama hian om an nara Pathian na tho lu ani awang Pathian zia ama hian om mi hring kan ti rim hian ran sajia le Pathian zia hi anei polta a chu riat tur ber chu eng thil ka ngai tua hian nge eng thu ka soi hian nge eng thil ka ti hian nge keima a Pathian zia hi chom pui tlina oma keima a ran sa zia hi ti mang ti chuan opa om ti hi Christian chon a riat ngai atia chuta chuan setana hian Christian a bik takin Christian te chunga an ran sami zia chang duang tura ati dan thaber chu chong chai tha tham tur hian ani a chuti chuan chong chai tha tham tura min bei thei to chuan automatic in keimania ran sajia chu adua du khop maya chuti chuan chong chai hi a thalo tilam zonga be hi lok lova chuta chuan mi hring Christian hi chong chai thei mia lova ti dan thaber chu a Christian sawisêl le hmuhsit hi napuya nei tir Zaman kan Bible share khan engtin nge ti Nimahsela nangin engati nge unau I sawisêl ni ani lo le nangin engati nge unau I hmuhsit ni Pathian rorêlna ṭhutphah hmaah kan zain kan lading dâwn helai Pathian rorêlna ṭhutphah ti tak hi mizo Bible ate chuan rorêl ti hi ani thata wangin rorêl ani chuan helama hian remhun tatur ho karu helama hian varam malu tur ho lokaru ti rorêl tu nge thiam lo ti ngai tu na thut thlenga ong khop maya ama se ak chong bulama chuan helai Pathian rorêlna ṭhutphah ti hi bema ti ani a bema ani chuan bema lo chuan tak chu Olympic an buat saya chuta choi moi na lukhum dong thei zong an pek na do san he ni a chuta chan kan za in ti hi ring lo mi te ni lo hrim a kan za in tir ko polan ti hi Christian zong hi na kina chuan bema chumi om je chu kan ni tin kan thil ti lo man sem hu ni om do na chuti huna chuan nge in Christian zong hian ma ni chanchin kan soi theu dom voina hian kan keimania ran sa zia kan chom len dan ber chu mi chanchin kan soi tui li tu hiani a van doi thak takin mi chanchin a la hina chelam zong soi kan han tui le tlat maya
ตัวน่ะเพยส่วนเขาทันตินเฮียนภาษาชากันเนี่ยเขาทันตินนะกันภาษาชาส่วนนี้นะตะกาส่วนมีเขาทันเองมาละบดาเทียเพียงให้เขาทันตินเตภาษาชาเนี่ยอาเซียเราเลยไม่อะสุวรรณunau ṭheuhไงตัวเชียนไงนักกินาส่วนปัจเจียนมานี่chanchinกันสวยเท่าดอนตีสุดท้ายส่วนวันศุนแรงเจ้าเฮงไงตัวอีละunau ṭheuhตุกินสิ่งอิทวจังตุนแข่งขันอิทิลตีอีไงตัวอิสฮีเบมาลอมันอันเสมนาดอสันมาอีส่วนเฮนะอีละสวยดอนอีอวงเมวังมาอีพอตุกินสิ่งก็ทิ้งปุยอินไลน์กันไงตัวก็จงใจทิ้งปุยอินดอนจงใจค่ะLalpa na kina chuan thing pui sing tin ka ing hi i hmaah chuan uang tak chuan ka soi ka ring lem lo ve khati ma se ka zong chang ve to sia khati voina kan til ti theuh kha ngai to ila mai uang deuh hian kan la soi do nem nang ni mi sawisêl tu ṭheuh mi in sawisêl dan hi in tharung le mel te li tuk heng tia te mel nen hian Pathian hnênah uang lo zet hian ila soi do na sin Francis of Assisi kha sawisêl na le hmuhsit na hi engati nge iwa tua thei em pe an tia dir lo taka min sawisêl tu te min sawisêl dan hi ka ngai tua thina ama hi Christian ani nga chuan unau pa tu na min sawisêl dan hi nakina Pathian ma ila soi don si a chuti huna chuan tu na tui takai soi ang khan chuan i soi lo bang male chu mi bang chuan mi min sawisêl na hi kalai nat le tuka nakina piang tharani sia min sawisêl dan hian Pathian ma a soinga chuti a chuan aka kal bak to lo bang Chutichuan kay hian engati nge beram nau mulme tu mangoi reng anga kaom ti chuan nakina min sawisêl tu te sawisêl let ve mia lova ariani lo ponari lo tala kalau tong tai sakdan hi kalalpa mai uang em kala soi dâwn ani chuan unau ṭheuh apoi mo ber su kan za hian mani chanchin kom thlampa chanchin kan soi dâwn la ba kom chhakpa chanchin kan soi dâwn la ba mani chanchin ṭheuh hi Pathian hnênah kan la soi dâwn an chuti huna chuan mai uang tak hian i soi tur hi voina hian ti ve te khai ka ti du ani zanin helai kanin mu khom po hi tira mai uang deuh chuan kan soi vaiin karin Lalpa ti tur khatam ve khapa ma se online TV Crusade khan khasai don sia ka vakala uang deuh hian i soi veang nak tuk zinga tu ma i soi sel le dona in ngai tua chuak vat ro tu na mi i rel mek hi i ka akal viauna nakina chuan Pathian ma chuan idang a ok ve khopang chu wangin min hmuhsit te do ta sual tinrêng le rong bol tur po tui tang lo tura min chua chang te hian ka ti let via lo kha lalpa mai uang em hian kala soi dona an ni hian zak takin an la soi don ti ngai tua chuan chan le chak lam hian ni lova huat ve lam hian ni lova ta hian ti chuak zo chuan he nuna hian i hlimem he i hring nuna hian i hlimem lalpa i lomem chu khoya tanga te nge ti chuan tir kau polan ni tina i unau te i sawisêl le i sawisêl i fakte i hmuhsit le i choi moi na te hril hiania Chutichuan a zo don ta
Hamlet ka hun a zau dâwn ta tiang leu ha mi sawisêl dâwn a piang hian hei hi ngai tua ro sawisêl tu ma hi Pathian in a an puya siam ani apa ni na chuan tharau thiang hlimin chen na ei lo mi hring ani apa thum na chan Pathian in iswa thi sen ngata a le ani apa li na chan Pathian in khovela biak a chak ber mi hring ani magdeu me cha Pathian in khovela chak ber hi nang le ke min biak hi nia ke ni kan man tat lo hi buai tha khop mai Lalpa hi amak ve khop me ka mai za thei khop me ke hi mi biak a chak ema ke la hin ka lo man tat lo mai ni Chutichuan unau ṭheuh tir ko Poland Pathian in a an puya siam afa patisena le tharau thiang lima chunga da biakatan atsak ber hi engati ngei lo sawisêl thina engati ngei hmuhsit thin he sawisêl na le hmuhsit thin na hian he khovela hian Pathian mal som nei don thei lo pha he khoveli ta na vul ve lo ba Chutichuan he khovel hi itan cha na mun alo ni a chung zong chu khoi tang nge ti chuan thil sual lian tak hi kan ti ani Pathian in a an puya siam afa patisena alei tharau thiang hlim in atana man khovela biak achak ber hi maen biak kan han chak tlat lo mai hi atsa pawh thak vet khapa mi biak chak lo pu hi kan nga khop maya i biak chak nia lo hi Pathian in biak achak le tuka i biak chak mi hian sawisêl sela ngai thak nuam itiang tila ve han hmuhsit ngal phei selang chan thing lip thot mai tur chen ti mai dan sin chu ban unau ṭheuh abik takin kan zain Pathian hmaah lomman an semna Pathian rorêlna ṭhutphah bema hmaah hian mahni chanchin kan soi theuh dâwn chu ban thil kan ngai tu apiang in he ka ngai tu na hinakina Lalpa hmaah uang taka soi chi anim tu na ka tong tum hi Lalpa hmaah dang nal deuh le uang in nge ka soi dâwn zak ngoin i thil ti zong hi ti lang unau ṭheuh he lei hi chu van rama lo chang thina ni lalpan kan zatan mal min som sakro se amen lo me